Paul nga Zirlai te ti bai ve kule voina hian Zirlai pariat na Ramngaw ti puwa nei tluang nga zia kha kan zir haudona in Zirlai buchung thu ami a in do dana kalau zir tir vek lo chan cheu chu intana poimo tur le tangkai tur ni a ka shat zwal pui a poimo ka ti masak te kha ka ron thliar sang thina chung chu ka zir tir masa thin cheu ani ti chuanin voina hian a buchung thu ka chher don lawa a poimo lai chia a buchung thu a poimo zwal pui kha toy fel taka ron sei ka tum dona chuwang chuan he video in ngai thlak ba ka hian a buchung thu ngun dewa in lo ngai thlak kha a poimo ema in test le huna khan objective question mo pa a dikber thlan tur te ma khat pu lek lek tur kha a chung thu tangin kan du lai kan thlang chuak dona chuwang chuan a vaya in thiam vek tho kha angai ani ti chuanin kan soi chananga Ramngaw ti hi aziak tu chu van nei tlanga ani thing chanchin kan soi ma saberanga thing hi alian chi chu fit zathum aya sang ten oma tin adam rei chi chu kumsang khat aya rei te po andam theya chuanin thingkung hi engwangin nge atangkai kan ti chuan thingkung chuan kholuma ti ne pa borak chhia min thlit fim saka chuan kan nun ati hlim thin ani ti chuanin thingkung te hi siklesa adang lamang zelin anin thlak ve thina achangin a hna tlakola achangin a hring dupa achangin a parvul chuka achangin ra a chwa ara tor thin boka chu thingkung danglam thin dan ani a thingkung chu insaknat atan te in chung bungra siam nan te kan hmanga kan in le a chevela kan thil siam tamzo ka hian kan thil nei tamzo ka hian thing kan man thin awangin thing chu apoimo em ani ti chuanin Ramngaw ti chu enge omzia ti kan soi le anga thingkung chi sang tam tak om khom na hmun chu Ramngaw ani ngaw kan ti rungat le Ramngaw kan ti kha a omzia in angrenga Ramngaw ti omzia chu thingkung chi sang tam tak om khom na hmun hi Ramngaw ani ti chuanin Ramngaw chu engatan nge tangkai kan ti chuan Ramngaw chu leilung vong dai tu ani a tin tuiluang ral tur vong tha a leimin tur aveng boka tin nungcha te chen na ni a nungcha ten a hna te a ra te a parzu te a zung te khangkha an ei thina Ramngaw chu nungcha te cho thing hna le a ra te kha nungcha te cho alo ni boka tin damdol chi sang tam tak zorna dor pui angani aron tia damdol chi sang min petu ani a Ramngaw hi chuwang chuanin apoimo em ani Ramngaw kan ti pialama khanin thing omna ba ka kham te puk te hnimbuk te thingzar te khangte kha nungcha te in hum himna an hmel malaka anin hum himna te thli le ro te khang chhiat na laka anin hum himna kha ani bok ani ti chuanin mishing hian Ramngaw hi kan swat na sem maya Ramngaw kan swat na sat awangin enge Ramngaw kan swat na sat awangin engchiat na nge kan to ti kan soi le anga mishing ten Ramngaw kan swat na sat awang hian kan sikle sa hun bia boya mo khovel alum tiala khokheng te thlipui te tuifon te tuilan te le leimin te kan tuar na satial tial ani mo kan in sakna hmun na kan leite po achim rupa ti khanin thli te changin atlia lir te hinga cyclone te tlia khang sang kha Ramngaw kan swat wang ani a kha kan leilung nget taka lo veng him tu Ramngaw kha kan ti cherewa kan ti chinawangin Ramngaw kha alo cherew na sa ema kan leilung te nget lawa chiat na kan tok thin ani tin mizote nuna hianin Ramngaw ti cherew na hi culture angdeu ngaya ti tur nge yan nei na kapakhat kan ne chu lo nei hi ani a
thingtlang mi te le mitam zo khian sarkar na te eizon na dang kan nei lo wangin lo kan nei thina chutianga lo kan nei chuan thingte kan kita kan hala mo tin sawa te kan via ei turatan thangte kan kama sa te kan ok thina khangshang shangkha mizo te culture lo betle man lai atanga kan lo chin than ani awangin puwan nei tluanga po hian man lai atangin mizo te hi Ramngaw ati chatur ni lovin ti chereu turin kan lut fau chin aron ti ni Ramngaw mizo te man lai atanga kan lu chuan sawa kan ve lo pon sa te kan ka pa thing te kan kita mo mau te kan kita khatiang kan ni china wang khan mizo te chuan ti chereu lovin mo ti chatur ni lovin ti chereu turin kan lut chin aron ti ani ti chuanin Ramngaw a kan kal in Zirlai bu hian Ramngaw a ikala ikentur thil aron soya chungte chungun de win lo ngai thla ula Ramngaw ai kal chuan sairo kher le chem ken lo tur ni a chu ken lo tur te ni tin thil choi thei lo sarang angchi te po ken lo tur ni a in lo keng ani po in chwa le zel tur ani hon le zel tur ani chu pai top lovin ti chuanin Ramngaw ai ken lo tur te chu notbu le pen ikenganga ti chuan a thei chuan thalak na ikeng bokanga an chan chin te iziranga I en kwalanga chu I notbu a iziakanga chuan thla te ila jok ton nya ti chuan choi thei lo iken lu te po ikeng chuak le tur ani atop nan chuan lekha thiam chuan Ramngaw hlut zia ashia a aveng him tu ani jok thin ani chuwangin Ramngaw te hi kan in chunga pangpar moi tak kan khoi anga khan ngai ila do takin kan enkol chawanga tin lekha thiam ini chuan Ramngaw hum hal achul zia ishia anga I chung te le I bulvela omte I shil ve bok don nya